Welcome to PC Shorts channel. Forest Quarter Ziak tu LZMC Fabian Kolshing Kaputea tonania ama soyangin da mayang o kumsom ni kan hian kanutei ten hena lekha ziring ka oma kanutei pasal hi Forest Arowania fanla neilova kan pathum chau chu kan ni maya voi kha chun nu pa chuan jin chuangai tatlat maya keima om chu ka hupur ve dewa ma se tlangwala pumpa ma ni po om ngam lo ni chu ka du bik teu lo mai ti chuan min jin san ta a keima chuan ka om ta a kan om na hi kho chung ni chia lo tlema fian rial ve dewani forest ti taka thinglian pui pui po tama ango deu khup mai ani chutia ma ni chawa om ta chu nuam ka ti phiana ma set lai khat ka in bol zo ka chuak tur chu bathroom kong khar chu pon lama lo in kal tlat maya amak ka ti khop mai then om hnai vai han au phak mai an om bok si lo ti chuan tlangwala pumpa ve ta chuan eng tin tin emo ka tlo che thei ta a mak ka ti ril ru hle ni avoi ni na chu zan ka leng ho hi kan kong ka chu lo in hong ringot mai misualan lutani ka ringa kabula thing fak chu kala a kalut ta them thema ma se tu man om bok si lo nu ma eng ma ka mu bok si lo ngai thawak lo chuan ka muta a kamu hir trep to tia chuan chauka thingpui chokori ang tak hi ka shele tatlat mai chuti lai tak chuan thleng tlari rum rum ang hian a ron om le ta sa zu ani ring ka thowa kawa en chu eng ma thleng tla ka mu bok si lo mani to ka in ti pa ve tak thlasang an soi thin po hi enga wak ngai ngai lo ka nia ka mu lo wang po niang chu tiang mi chu ka ni ve a kamu le ta eng thom ma ka shazui ta lem lo atuk zana chuan ka mut nu thowa bathroom atui khori ka shele ta a ma se chu po chu ka va en chuan eng ma tui kho emo mu tur lo om le ta chuang lo chu tiang chuan thom chi sang sang chu ka hreta fo maya achang in do ka na choi siam ni om taka thleng in rem thlap thlap te thingpui chokri hi ka hre jing ber ome ma se kala in ti pa lui tlata ngai nei chu har vio ma se thingpui chokri ka hria thin te hian thingpui in ve cha ka ni chu ka tiril rumai thin zan khat chu mu chungin lekha ka chiara chuti lai chuan karum lai chu ron thim thut mai karen ta thimani karing maya mase varanda lai chu eng tho boxia balpa chatani karing le a atu ka enfia katia kabula mombati chu ka ti ala kamu hil vele tamaya makdeu mai chu atu ka chuan bal chu chat lo ti ka muchuaka a eng le thei vek to mole tlai khat chu cho kai lain kong ka rong ki ka lo lu dro ka ti po chuan tu manon lut box si lo anu dewa chuan a rong kik le a angai bokin ka changa tu manon lut lo voi thumna chuan a rong kik le ta ka thowata ka zukhonga tu ma ka mule chuang lo engei ni ta tu nge ni ka tia engtine muni tak hian ka mura ka chimru erani launa hian minon man thut ni mai hian ka hria chuta azet zong ka lau ve ta hle mai man mo de vin ka tlan chuaka ka thian pa te ina ka han tlan lut roya chon lo ei kham deu chia nge nge thilom zia chu ka soita a ka thian pa nau phei chuan a hlau lutuka riak to su kanina ron riak dai ro ani lo pon ka u hi ria pui to ro alo tia kongka po kalman lo tlan chuak kha kania ka thian pa nen chuan kan zuk kal ta ni hemizan hian ka thian pa te ina ria chu du viau maila min thla hrung mi ka ni ba ka sikul kal lai te ka ni sia ka thian pa chu min ria pui mai ro ka ti taringota a hu phur viau na ina ove maya tlangwal pumpa pani tan chuan hlo tur omin ka hrelowa ti chuan riak tur chuan kan chuk le ta ni ti chuan ka thian pa nen chuan kan ti vel mai maya dar som nu vela chuan kan muta a ka thian pa hi akil lama ka mutira kan mu hil trep tia chuan kan starting hi
molarin pheivak ang mai hian aron rita tur maya kan skarting hi rangwani kan pani chuan kan thovata pona chuan kan chuak nga la kan va en chuan tu man lo om lo hemi zan hian ruwa sura pon lam chu diak dewa mihring emaw engpo ni se an kalani chuan a ke hniak chu lang nge ngei turani a ma se chu tiang engma hmu tur om lo chu amak na chu ni kan luta kan mule ta a hemi nu hian voi ni ron thai le a ma se kan chuak du to big lo kan mu hil trep tia bok chuan kan room kong khar chu ron in hong ta trial mai le kelonga kal ang mai hian kan khum lampan chuan aron pen ri phei thlepa kan khum bula chuan a top ta chat mai le ka thian pa chuan a lau ngang maya chuta ka thian pa chala tak mai chuan lungte mum thadeu hian a rom vom takak mai voi sari lai mai a ron voma thosilen kan zara vek boxia makve tak chu ni ariana chinin kan retalowa azana zan chuan ka thian pa te na chuan kan in son chho ta ni ti chuan ka thian pa te na chuan kan riak lut ta a atuk zinga po chok ei ngal sikul kalangai boxi ka le khabu vel po chu ka thian pa nen kan zula a ti chuan kan utei te jin chung chu ko omani deuh ber mai kan ina kalangaya piang chuan ka thian pa nen chuan ngang kal mai zel kan utei te jin po chu non hong ve ta a ke po chu ka in son thla ve le ta ni engkim ka hril veka kan utei te nu pa po chuan in luat tur kan hmu ve le kan in son mai don nia an tia in son chu kang hak lel khop mai voi khat chu kan exam zo to a kan result alo chuak chu pakhat na kalo ni hlau maya pakhat na emo pani na emo tal hi chu kan ni ve zia thin shim ka thian te chuan lom nge yang an ti wang chuan kan utei te chu ka hrila an rem ti ve maya ka thian te ka classmate te mei chia pathum le mi pa panga chu kan soma ka thian pa ka kom ngei berte ar chu zanga in kan leya kan phur khop mai kan utei te nu pa chuan min len san daya kan thian ho min da frin du ve niang anom ve kha chuan ka thian te nuam an ti lo pha thei ve tlatani zanri ei kham nu chuan ka thian te chu non thleng ta hloma min chi bai liam sikri kan chem wam lua kan ai hoa kan ti tia kan nui le dar thin anu dewa chuan ar kan tala mi pa ho chuan kan in pu sem hloma kan mei che pani te chuan irum kan lo en chin an tia in chei pan du wanga niang ti chu ka ring thiam maya ka ko mu ve mai boka chuti ar kan pu kan hlim em lai chuan karuma mei che pani te chun non tre ta wak mai anon tlan chuaka an khur zoi zoya an trap per pur boka keini chuan enga tinge ni ta kan lo tia an soilok theilo an hlau mel khop mai anuwa chuan an soi thei ta khatia ruman lut kha pakhat jok chu dar thlalanga in chei molmola pakhat jok chu ka khuma lo thuwa chutia dar thlalanga inen lai chuan dar thlalanga thla chu ache ve ta reng lo maya amel kur le ngalani ome khuma thu jok chuan a thian nu hnung lama mi pakhat ding hi hmu bokani ome an thil ti po chu kan tui lo zo vekani ti chuan mi paho chuan mei che pathum chu anin thewa kan thla veka kei po chu chung thil thlenga wang chuan keima aria chu kangam to bik lova ka thian te pani chu ria puya ka som lui ta thlata min khongai ema wang chuan an pei ve maya kanu teite pon lo ho a thil thleng te chu kan hrila an ni chuan in lu tur dang an hmu ti an han soi chu ka walom em ka thian te pani in min ria pui don boka wang chuan ka thla muang ve dewa ti chuan kan muta a reivak lowa chuan ka thian te chun mu hil ngal tamaya ke chu kala har tha ang reng khop mai chuta light chu ron thim le ta top mai ka thian te pani mu tui lai chu ka soi hara ka khum pia dewa hian plaka oma chu on na le off na ni a kan va en chu aloin off ngei mai le ti tu chu no mani hemi zan hian kanu teipo zan la ya ron tre vaka a soidan chuan kamu hi lai ka thang hara kan khumong lama tu emoding hi ka zukmu a atia alau khop mai anuwa chuan kan in son ta are tamakani
an soidan chuan kan quarter lua hi ama kum thum liam to a khan a lua tu te fanu chu anu in a tho har lu tu kai thowa tum chu alo mu hlum ringot ani ome chu nu room ngai mai chu ka room khania ti chuan kanu tei pasal chun transfera midang in anon thlaka chumi te po chuan an lua rei lo khop ani ome an soidan chuan zanan han mu te hi an rizai sin laia phi hlim sak thina an khum te chu a soi nging dut duta a chang le choi thul kar khat pon lu man lo ani ome tin ka soi mai trep jip var hi kan neya kan khal chuak ve fo thin khatia ka pas kan lom zan po khan chumi chuan kan thlak kol lom khania kan ho in kan thleng trep tia chuan motor light in a chun phak si ko panga mei chelo bet kan mu bokani tin mi che fel thlip thlep kan nilowa ma se karuma ka thuam no vel hi aloin thlep fel vek thina kanu tei thle fele mokalo ti char char thina ma se kanu tei chuan chu tianga ti ngai lo thu soi phei chuan min ti lau nu no le ni